pasal tra lunglaya le lungsaya bung som thum pathum na ziak tu Jacob tu lot lai lungram chunga thaizol tlangwal zathum rual tenen anom to zankal ta maya khan anthleng vele chia engtin tak lunglaya tenen hian in tongang mole chalkunga chuan ani chuan bengcheng engma in lo siam turani lo nangmani awanga minman chuak ani chuan kain rol lo ti in katang tlat don ti ka soilok ti in sereng don nia atia sangki mapo chuan min ti khotlai ani chuan ka kalsan hre hau lovang che lo ti in zol ma mi chuan in nga ka ngai lovang kal ro lo ti ve mai bokin an kal chuak ta ni chalkunga chu fal deuh taka kalin kong chaklama sangki mate chuan an zui ve mai boka chalkunga ero aman mo du lo lungsaya te chu angai chang pa an hnung dewa tlangwal enge moza an local ve me kani ti asia lunglaya le lungsaya te ero kholu na tur mun lama an ommek to ina ringa aring sual lo hle bok lunglaya chuan engtin nge kan ti zel don elai hmuna hian kan lo mananga kan dop mai donem ni atia lungsaya chuan chu tiang deuh chu he hmuna hian kan lo manani chuan an thil tum le ni na kan thre chuak ti in hria in an tan po han phat mar le na tur om to lovang kan in man chuak chiang do ne mani atia lunglaya chuan chu ti ani chuan sangki ma thil hlu engemaw kengin thaizol lama chin dik lo kan hril vele anga atha hle takang chu thanse omna chin po kan hriat thei pha mai the asin atia khuwa var chhomek ti khalo hreta ila chuti rualin kho chunga ero mi pui anla tho chuak kher lovang jing ni chuak point thingkung phe na tang chuan chalkunga ta chu abi ta zau zawa boruak hnong zual pui po are chho ve mek bok zol mami chu han ha chiu le that thinin chalkunga chu na mel rum der vela lelama hoile no ero nui suk sukin thaizol thuak bur sangki ma po hian aring ve ta hlea chuti rualin ani hian ruam man na pakhat alo nei ve tlat mai chutian kalzel ta ka chalkunga chuan thil dik lo an malama chuan a omani tia hra thiam mai an ma maya chun pitar pakhat hi konglaya alo bok zar maya athinge ala dam ti po hriat ani lo an pia mai chu an tumram ani to ti hria chutiang thil lo thleng thut mai chu engtin nge lunglaya te khan an hriat lo thei ti chu zona lian takani an ruam manna atela ring thei si lo muang chang chu na pan pheya pitar omna hi lunglaya te omna tang hian alang phalova tin alandan maya chuan tuna a omna hian zana ria kan nge yang ti arin thei chalkunga chuan ruam manna thlak chi ani to lo ti hria thlak tu turani lo ti po ain hra chiang hle pitara hmu hnuwa ading data anai pheile dewa chuta sangki ma chu vamel phei zavin sangki male zol mami ero engma mulo ang mai nan kalmi mia chalkunga chuan hriat chua pakhata nei zok an pia mai chu kongruk an zo tur omna kha ani towa pitar chuan chu a hriat ring chi asilo henglaya tuma an kal ngai lo ti chu a chiang viawani kongruk omna po chu langsar lo takin alang reng towa chulaya chuan hun khoral afin thak don lovani ti po a chiang reng mai chuti ani lo chuan chan lo khana sangki male zol mami ta chu an bi bo theya an rem ruat na chu a hlo cham der thei bok tin lunglaya te khan chalkunga hi an lo ngai chan berania chalkunga hian in ral rin na thom a chu adona chu wangin lunglaya te una po biru thei ang berin an lo om tareng boka du than tur dang nei chuang hek lo le chalkunga chuan pitar chu han soi nok nokin a har thei mai lo athilo ani ti ero a chiang hle chalkunga chuan a han pom kang nola chuta ero alo harta pitar chuan khoyang e kom fia lutuk lo hian a han tia chalkunga chuan kapi
helaya engtin ngei lo om thei zok ti ina han zot le ta Peter chuan taya khoi khuang e han ti le in chalku nga chuan chu Peter chu a han en chianga a hre chiang kher mai kholian an ni hran lova he Peter ngat phei hi chu alan ang aya chak zok hi ani le ta ngala mei thai ni in mi chanchin ngai ven pe deuh ani ti po hre chiang hle chuta sang ki mate zok churin hlel lo chi an ni talo a hun po khomuan an tumani ti a hriat rualin sang ki mate omna a hoi pheya a hlau thon ang nge in mu turan lo om ta hau lo heti mek lai hian chalku ngaten helai mun an lo thlen ma deuh khan lunglai a chuan thom rile sun sun thin a hria ramsa an ni aring thailo tunang huna ramsa tam zokin thom an chuangai me ulo ti hria in phim khur tak chuan a thom hriat na lam chu pan pheya nima sela beng chenga tam lo wang nge ni don ni a thom hriat na chu arin ai na lo hla zeka hla tak ti a soi tur ro ani chuang lo thu pan phei zelin reilova a thom hriat po a mu theita tlangwal za thum rual zet te chu an lo mu reng ti awa muwa then khat chu lo tho chuak to in khosa kan lo rel hi lo ni thom an dim ema wangin an thian dang te po chu an har mai lo nge nge then khat lo lam nar sek sek te po chu muwa then khat la chuan an thian te ti za tum ni om tak hian thom an dim hle bok chuta rang taka kir le ngalin an rem ruat na an thla ka ngai ti a hria lungsaya omna lama chuan kir le in china hrila lungsaya po ameng bial ko nge nge lunglaya chuan hei hi an rem ruat sa ni thei mai angem ti ina han zota lungsaya chuan ani thei lovang thil ni thei ani lo kan rem ruat na ni ma zoka tin chu chu apoi mo ri lo kan kir le photangai ni emo helaya hian an lo lu ta ni chuan lambun thei tura kan lo in puat sa ngai ani lai niangi te po chu atul tak le kan man sop sil to mai don nia atia an om na mun chu chua san ngalin kong chakla ma chuan an kala chu chu sang ki mate kal na lam tak kha ani nge nge lunglaya chuan a u chu a pot dinga lungsaya po hril no na ngai lo sang ki ma thu soyan hreta sang ki ma chuan kong ru kan soi hi ala to ha ulovang kan rem hriat na manga kan zon chu angai to don ani atia zol ma mi chuan chalku nga khu kan ring tlang mai don e motia ani khuan zon buai ngai lovin min hruai chuak don ani lom ni atia sang ki ma chuan khu tlangwal khu karing haulo a kho sa zia khu ka chik na rei to a chang chuan ka oi man viawa nima selani ang khuan an lala phatsan don lo ti hi ka beng tukin ka chiang ani a oi om po le arin hlel om ti na ni mai chu chu pasal tha than se ziani ti na hoi kual vela an pia dewa chuan lungpui lian tak pani lo omin lungpui inkar chu bu chian angai ti a hria alan chian thei deuh na lai tura chuan kal phein zol mami po chuan azui ve zela lunglaya te po chuan thom chu hre phama sela an lam hu thei chi alova chuta an o hriat na lam pan phei zelin sangki ma ero aman mo hle ni mo zol mami lam renga ngai sak to lo malama chun dok phei fuwa fuain lungpui chaklama chun atlan chawa chuta malama chun han phei le in kham bung vut thialo oma abe dong hle lunglaya po chuan sangki ma chu a mu theita fea kho han tuma lungsaya chuan alo khap thum ngoi lok rite an hne na tang hen hriat tur poimo tak kan nei karing tlatani atia lunglaya po chuan a fei chu da thaler in sangki ma be dong chuan a ko nga doma kirle maya tumla in an tlangwal zathum rual zet an piamuala chuan an omani ti awak muthu maile chuta phur fashan hian a omna mun chu a chuk sana zol mami chuan aron pan phei ve mek bok zol mami hnung deuh chia hian chalku nga po aron phei ve le a man mo ve hle tin an hnung dewa zong china le chalna ka nang suana te ho chu an lo phei ve le mek boka phim khuranga ya wangin an chak theilem lo thu
lungsaya chuan cheto su ahan tivot araya lungsaya po chulo ding ngoi reng to in sang ki matan chen ngam na chini to lo zol mami po chuan sang ki ma an man chuak ani ti hria in abok niam thuaya ni ma sela hnung dewa tangin chalku nga chuan nula omzia om chuang lovang kan hual bet vek to che atita zol mami po chu muang changa ding chuakin min phatsan ani mo a hantia chalku nga chuan lali phatsan ani lo ti da in zol mami chuan ngoya fu zo kani ti hria lunglaya chuan zol mami le sang ki mate pani chu hun khata din tira chalku nga chuan an ke phuar saka lau oman ni abe seilem lo boka an kutero aphuar sak lo thum lunglaya chuan zol mami chu han thlek wang wangin nang hian min phatsan ani achan min hril ro le atia lungsaya chuan lo tlak khalin do te masoi itumani chuan mechia ini ti kan haidara atia zol mami po chuan man chuan ni ti le lunglaya te unau chu chuti maya bum thean ni lo ti a chiang boka kapubala tura lo kalkani atita lunglaya chuan eng phuba chumo nang hi duat takin lailung hian kan en lo chem ni a hantia lai niang in theilo ti aman thiam to a han ngai tua thui deuh ta ka lai niang i khan phir puya nei thu alo soi to ti a hre chuak pok chuti ani chuan he nu la hi a phir pui thi to ni a soi kha ani thei mayangem ti ngai dan anei ta lungsaya hnena lai niang i khan phir puya nei thu a soi to tak khamole eng tin nge mo kalong ngai tua chualo thei jok ti in alu chu a hiat nuwa lungsaya chuan chuti ani chuan min lo bum char char ti na nia lai niang i po chu mun danga om ti na ni a han tia lunglaya chuan khaile i phubalak tum chan dik tak chu han ngai thlam ha saila chumi nu adar kot tlangwal lu sei ram la lut ngai lo ni ma sela dulian tong thiam nal takhi tu nge ani kan bi fialeang atia zol mami chuan in hratikani ke hilai niang in lovin zol mami jok kani kanu le pa te hian min du lofa ke hi thi turin min kalsan ni an fashin du lova kalsan tu te chunga hian phuba kala don ani atia lungsaya chuan kho chunga hun rei tok taki oma inu chu tum chingi ani ti hretowa ipula lalmung luaya ni ti i hreto bok enga phuba chu iwala silo ve ti na han zota zol mami chuan phubalak mo aman mo thlakem ni pasal tha than se alo kir le thuai dona chuti huna chuan kan khua lungpher chudung tlang laka tangin min zalen tir dona phubalak na ero ain tran don chawani a han ti velea lai niangi tha masak zet nuwa lai niangi tak tak anga chan chun zom atumani tero sangki male than se tak po hian an shakher lovang she chuak to eng ang ma sela lai niangi ber athi to chuan tu main lai niangi athi ti an shedon lova zol mami jok thi anga an ngai vekanga chumi nuwa ashing tunu ama du lova kalsana midang kuta hlan tu te chunga chuan tharum ni lovin muang chang in phuba lak atum khania he athil tum hi tun thleng hian thul san ala tum ta chuang lova mi zong in zol mami chu athi tia an hriat theinan konga dap zokani atuma hlotling ani nga chuan lai niangi lema achang pum hlum theidon tinani kongero a ol sam mai bik tlatlo lungsaya chuan zol mami mo in ti kha ithil tum ruang am chu ka hrethiam mai lai zon nu hi tha adin munadin itum tinani mai lom ni chuti ani chuan nangma kalsan tu anga ingai te chunga idu thalin phuba ila thei tonga chumi nuwa ipu lalmung lue chumi dang hriat lova kom falin aro omna po izot chuak le anga i hlotling teu khop mai lungsaya te u nawero bum mai mai chi kan ni loti i thengil pal hlap maya apoi love hun tha po chu ila nei mai thesin tin salku nga hena ngat tak khan phuaro atia
Sangki ma chuan chet la ka hun tia hailo aip chu zen thutin chemala chuaka zolma mi shoka chuan chuk tuin min chuan ni lo chuan henula hi thiang ati tamai Sangki ma hian zolma mi le lai niangi hi phir an ni tia sia tin lai niangi hi lal u nau pa lunglaya nula ani tia hra chiang hle bok chuti ani chuan a cheber donin lunglaya te hian zolma mi hi an that phal don haulo tiangai tu chuaka hetiang hian chet a thota ni bermai lunglaya chuan tumchin du su in pani hian kan mita misualin ni lo ti thuain Sangki ma chuan ani hi lai niangi lai chin u nau ani ti ka sia athi chu in du tak zet mo a han ti le a chem chuan zolma mi ngong chu azai thi ta ser sera lunglaya chuan engei du ti ina han zota Sangki ma chuan rang fashan hian he mun chua san na kong hituna min ko mu ha ro atia lungsaya chuan lunglaya chu mel zavin lo ton hung ro ti in omzene tak hian a han mit mei ru zafa lunglaya po chuan lo sha thiamin khoya po kal la kan man le thowang che lo ti in an hnung tol ta dewa lungsaya chuan ka hrilang che min lo zui ro atia Sangki ma chuan fin rol chua itumani chuan iti sual hlea a omna chu min hrila tok view mai atia zolma mi chuan a hra thiam chelo hetiang din huna engwanga anun na chu heng mi te hian langai poimo nge an ni ti a hra thiam chelo fani an hra chuak to chuti ani chuan an ho hle emo than tum hial mai thei thil tam taka ngai tu man nima sela chin fel dan turero a hra thiam ri chuang lova lungsaya chuan ani chuan khilama khian kalla I chuk le anga veilama I kal le anga ti chuan I thleng mayang atia Sangki ma chuan zolma mi chu hruai chu ala tum ta thova enulahi ala poimo don ani ti hria in hruai chu atumani lungsaya chuan ani chuan tluang takin in kal don nia ra lo tur pakhat chau po in rapani chuan kan thang in rap per don tina nia in film khur don nia tia kalmaya hantuma Sangki ma chu ding tatin lungsaya thusoi chu adik ngei aring hlelo dot min hril chu tum buai lo mai ro a han tia lungsaya chuan hnung chon pa hian dot ka soi ani chuan in van nei ti na ni phot mai dot ka soi lo ani ero chuan in thi chiang hle don ti na ni ve thun hindu than na nge ani ti in kal le mai atuma chuta Sangki ma chuan chuti ani chuan ma chu han hruai ta che atita lungsaya chuan ma chu hruain akalta Sangki ma chuan zolma mi chu a hreng bet lutuk to lo a in thladul deuh ti lunglaya te po chuan an hmuwa film khur taka hnai phei ve zelin an mani ramwal chung nge ania chu mai ni lovin an mani nge in chung lai vel te chu an lo bel siang na satoa lungsaya soi ang takin thangpo an kam nuala an hra chiang hle ani lungsaya chu ding ta heta tang hi chuan hla ni tolo thanga om tolova chuti rualin mun danga in peng koi turani lo in mazon tak hi in zo zel turani tin zol mami hi I khoina turani heklo atia Sangki ma chuan kathuin zoma kalom hle mai henula hian in kianga om athlan karing haulo chu wangin amadu thu ngai hian ka hruai chuak donani atia zolma mi chuan engma soilo chuta lunglaya chu in ring taka dingin lungsaya chia chu ngai chang toni lungsaya po chuan akut chu chunglama han pharta zavin lunglaya chuan chet hunani tia hra thim ta atum chungun taka han enwang wangin pen thum zeta tong hnunga amit meng fia fai tak chuan Sangki ma chu athlir ta vunga chuta le malama chuan dok fua in a fei po chu a kho mar zoka lunglaya fei kho chu chu thlok phei fua in Sangki ma dar chu avathil tlang ta hroya Sangki ma po chu thuzui nokin lungsaya chuan zolma mi chu pan phein a om na lama apot phei hroya lunglaya chuan he mun hi kan phalna tel lo chuan chua san mai chi ni hleine atia
chuta chalna ka te chuan vaman thale in sangki ma ero mi animal heklo le an pialoka an tlangwal te an omti a chiang to chuta le ring taka avin sangki ma thaizol khon bol kania tuna mi pui thuai ro a han tilu lunga akan lo no saklo chu poi an ti hle sangki mala a au chun zom talu lung mai boxi du than turan nei tlem ti lung sa ya te u nau chuan an in sia mi dang te chuan an pi aloka thaizol tlangwal an omti an sheder silo chalna ka chuan ring takin au lung lung te pui tu chen om mai the sin nge solai pitar khana pui jok don se atia lung sa ya chuan rang fashan hian an tlangwal te kan pi aloka son zathum rual zet ten oma tuna lu khan hi kan no ping ngal turani a han tia chengal zungin sangki ma chuan nui huwa pa hian om to chuang lawang kan tam hne lu tuk cheu lo ti in lunglai ale chalna ka chuan ko chaklama lungsa buak omna lam chu an pan ngala an pia dewa tang chuan pasal tha than sanga alo lang hlol mai kha thil khai ti ni chuan he nula hi nung damin in mule to lawang alo ti thuaya lunglai ame po avoi khanna na meng bial ko ka chutiang din huna chuan ala ding ngai lo ti te in ngai tu chuakin lai hniang i dik tak jok a han huta chu phok chiang hle lai hniang i chuan tiro ke ma wanga mi tam takin nun nan chan ka du lo atia lunglai a chuan lungsa ya chu mel zavin lungsa ya chuan i thu ni i du danin kan kalang alo ti thu salna ka po chuan an vaya kan chan chuak thei don lo ani chuan atul le kan thi ve ka ngati nia lo ti in an thil tum chu an thul san le taria thin rim takhian eng thil nge tin tum lai hniang i khalo chuala ti chuan he mun hi dam taka in chua san ka phal sakang cheu atia than se chunui huin nang hian min bum hau lawang atia chuta lu khana chuan lo lut ta ngalin tlangwal som rual zet te hian an lo zui lut ve mek boka lunglai a chuan zai zirin chalna kale midang zong te chu biru turin a hrila ni po chu biru zui ngalin than se ate po chu hmu thein an lo chuang chuak ta in ep chia ding in than se chuan he mun hi kan zon na rei to sin tina han hoi kual vela lungsa ya chuan eng thil ngai du tina lo zot thuaya than se chuan ro mole a om na lo om to lova a om na tu om chun kan lo pan le mai lo chein khala lai hniangi in chan chuak to emoin lo in ti ni mo ti in anui zui huwa lunglai a chuan ani kha chua thuai ro mi pa ni ai la in sheve te ni ngai chuan lo ti ve thungin than se a chuan chua don te reng mai ni ma sela ka thil du ero ka mu ma sa ka ngai ani nang ni hian ro om na min hril ro atia sangki ma chuan theilo hian theihil ro thanem jok lalmung lue hian ala kolani ati tamai zol ma mi chuan sangki ma chumel zokin than se a chuan chu thil dangan lo la ze bru ni mo tina han nui le ria anu ya roza hau lo lungsa ya chupan phein khaile ro om na dang po chu ila hriat ngai ka ring tlatani min han hril thuaite mai jang thal ha hian a han tia lungsa ya chuan engwang chuan nge nang hi ka hril du ngotang che lo ti vela thuain than se chuan han hoi kual vela kan tam hne deuh to cheuti in shelom ni a reng thua lai hniangi kan hne na oma nungdama mu in du to lo te chu ani em lo mo atia lungsa ya chuan khatia ve thlem thei tura min lo ngai ani chuan iti sual hle tini din nam hun kha thai zol ani lo ti i thei ngilani mai thei kanin tam hne po kalo hre hleine in tlangwal zathum bor vel ladam te chi khu tlangwal lak tlak in om to an vaya an thi idu te ni ngot lo chuan karem ti lai hian kir le thoi ro atia than se chuan chu ti em ni an ni chau hi kan lam tang om chun ni tura ilo ngai ani mo eng po ni selalai hniangi chu kan hruai kir le ngai don zunia ti ina in her huta lunglai chuan i thu le
ni ma sela an hruai kir le ni chuan nangero itel ve to lawang ti in than se om na lam chu pan pheya lunglai a vek chuan mi pa le mi pa chu kan lo in ma chon mai don em ni ka chak lo ani chuan in thil du om na chu kan hrilang che ni ma sela ka chak zo kan ero chu ni thi anga chu mi hnuwa itlang wal te hi an kir le veka an hruai tu bera thi ta ka chuan an chan tur chu i hriat thiam mai karing atia than se a chuan pasal tha than se ma a tu main khatin kaman se ngai hleine alung len thak le mai kati ti na nui zui huwa lunglai a chuan fiam thu du tak zong in pot mai lo ti vele in a chem chu phor chuaka than se a chuan iti tak takem ni khala ka ma a chemi chu vengam zunia lo ti vele in lunglai a chuan ka mingle pasal tha ti hi an la soi kop ngai hau lova ni ma sela i ming bula pasal tha ti ming kha ka chu sak jok don se in lam let na hunero inei theyang ati vele than se chuan a chem chu phor chuak vele in i chau chuani ti theng hil suang che nang tha tum na che hi ka nei ngai lo ni ma sela i chau chuak miu mai sia du than tur dang ka nei lo nia ingai mayang miang thil pakhat iti sual main hei hi hriala ka du ni pasal tha thang chora in hlau em po kha ka ma chuan engma ni lo a han ti vele lunglai a chuan kan hlau po ka hre hlein em lo hlau ani zok lo mo i kama tam hle mai min ma chon ngam lo ani chuan kir le thuiro atita than se chu dok chuak fuwa in lunglai a po dok chuak ve fuwa an chem le chem chu in khakri deuh chorin than se chu a in siam rem thuaya a chem chu vai chuak le ngalin lunglai a ero rang tak hian a lo kun niama than se nak thola chuan a chem fongin a han ngok ri deuh chor bok chuta ero than se po che zui tur a om mai lo lunglai a chuan pan phein rei vadai si lo ve an soi manga ama hlim thla chau hlawa nei an ti che tuna ero dol zori ni zor zunia a han ti ve tangata than se chuan chet le han tuma ni ma sela anak ru pakhat chu atliak nge ani ti a hra thiam mai che zui tur om mai lo lunglai a chuan pasal tha mani thu zuk ching kanilova min hra thiam don nia ti in pan phei mai a han tuma chuta lungsaya chu lunglaya omna lama adok phei fuwa naw chu nam kat dorin silaya puak zui dura lungsaya zok chu silai mu chu an dengin lunglaya po chu abei seilo lutu ka lungsayan aron bo na lama lunga a hmai chu so kak duain thisan chu an hmai abo hu thuai bok lunglaya ero tho chuak thuain lungsaya chu apan pheya ni ma sela than se chuan lunglai a chu sa hlum tumin apan phei thuta a thala nei chun chu tangkai taka man tum ti hriat takin a chem chu vai phe fuwa ni ma sela malu zok chulir tolin lunglai a chema chuan thisena fartlu tluka chalna ka chuan tha vek tur a han ti tuara lunglai a chuan lai hiangi la om so tu main thang ti persu tin lungsaya chu buai puya lungsaya chuan ka tha kana kamin kap fu ni hi ka thi pui don lo mun hi ma min dala an vai hian that vek ro atia lungsaya chu pom kang nolin silai mu chuan a tak sapoi mo lai alo khoi chelo hlau chu ni in thi senero a chuak du hla thung mun him dewa chuan pom phein lungsaya chuan kirle toro ngai tuam kanilo ti in aip chu sen rak raka bur pakhat chu phor chuakin a hliama chuan bur chunga ram hmul dam doi a pai chu hnoi tamol mola atiar chuan anak chu atuam zui ta ngal bok lunglai a va thlen pheile me chuan lu khan mun zim taka chalna ka te chuan an kholu tlang tum thai zol tlang wal te chu an lo that ngo ngawa lunglai a chuan lai hniangi chan chu angai ti a hria hoi kual velin an chak deuh chu khamani ti a hra chianga acha suala ni ngat zongin khama atol liam don ti po a hra chiang hle ni ma sela chu milam chu apan ta thova chuta thai zol tlangwal te chu chiang zok in a mu theita atam zok chu an lo tlan cheto ti a muwa
chuti rual chia chuan hmudang pakhat anei vele mek bok lai hniangi chu tlangwal pahnih chuan adu lo chung kailui an lo tuma aman mo ema wangin lai hniangi pia loka zol mami a om ti tu mai nan hulo chalna ka om na lam chu pan thla taman ni to lo anin thurwal lo ani mai thei atam jok chu an tlan cheto an thian ten tlan chian ni ti shelovin heng ho hian an be chewani mel chuti rolin somnga chu an la chuang don thova in lo film kurdon ya kan sakham lam khi kapan dona lai hniangi kala chuak don ani in thei to pinin lo film kurdon ya atia salku nga om na lam chu pan phein lalkhi kholama ilo pathleng mai don ya ani khi an kol thuai ni lo chuan adam chuak lo pal thei tlata I thei to pilo chu don ya atia salku nga po chu bu hmutin lunglaya ero kham sang lam chu pan ta ni ram hrui ai pami chu phor chuaka thingtuai pakhata chun nget taka vet kualin asui lea chuta uai thlata ngalin afim khurle bok van nei thlak takin engtin tinemo awai thlathei maya arsadeu takin kongpa ngai po chu apo phei ta bok hunero apaitak leka wangin lai hniangi te omna amuta mai lo thaizol tlangwal te le chalna ka te chu an lo la in machon meka lunglaya chuan chung mi te po chu angai ven man meu to lo hoi kual velin an hnu te chu a han bi kual vela a hmuna tanga chui chanin rei chui angai lo lai hniangi rol ti hriat tak chuan min pui ro u ati ri a hria pan phei thuain lai hniangi chu an pot phei dora anom na thangla chu kham bung vu mai ni in tlak hlum ngai na tur hmun ani ti lunglaya chuan a chiang na samai si aman mo to hle bok lai hniangi chu tlangwal pani chuan lo pot dorin an pia dewa zol mami chu om ve boka zol mami chuan lai hniangi chu a han mu chiang le zualta kho enga avoi khat hmuna ni a phir pui ani ti hai rual ani lova pui tumna nei chialo atir lama kha chuan lai hniangi chu tha ama jok chumi zong in lai hniangi tak emo an ti theina turin apuan bi lai po chu thlak thleng atum khania hoi kual velin tuma mu anei mai lo chutia adu lo chung hruai lui an tum chu ati thei tangang lova mei chia ve tho ani awangin chutia pong sual tum titia an nor lui tamai chu ngai theilovin thingtuai pakhat lo let nga chu muwa ban thuain apan phei tabok tlangwal pakhat chu alua avuain pakhat po chu avole ngala mei che satlia lo tak ani na po chu alang hal ati thei ome tlangwal pani te po chu le ya chuan bok thlopin che zui turan om mai lo zol mami chuan midang an lo lang thuai don ti a hria ipuan bi lai khamin pela kapuan bi hi ibi jok don nia atia lai hniangi chuan zol mami chu a hmela hmu mai lo me chiani ti a hria ta wange ro chuan angaya thadeu tin zol mami ril ru shehek lo le puan bi lai chu phel thuaya chuta in bi thlengin anin peifelta motia tlangwal pakhat avuak thluk ta kha muang changa lo tho chuakin an hmu mai lo zol mami jok chumanin anin sai tanga ngata lai hniangi chuan pui chu du viu ma sela ti thei nei mai lo zol mami po chuan du thlan tur an nei lo ti hria in min pui tu tur zong thuero atia lai hniangi po chu atlan chuang ngal bok lunglaya po chu vathleng pheita heti lai hian lai hniangi kha koya apiliam chiani lunglaya chuan zol mami chu lai hniangi emotin an omna lama atlan phei thuaya zol mami la chuan lunglaya chu lo hmuin arem ruat na fu don ti a hra thiam ngal min pui thuero zol mami kha chu hmun hima atlan seto atia an puan bi a hmuin lai hniangi ngei ani a ring thaizol tlangwal la chuan du thlan tur danga nei lo ti hria in hliam atur to bok nen mithi kholama kan in hmu thuayang ti le zol mami ba na chela ruala chuta le thlang kham lama chuna zuan thlak puita zol mami po chu aw thlaroi ruai ma sela omzia om to lo
lunglaya po chuan ti thei nei lovin a thing thin noka atlai hretani ti in hria in kham lam thlir thlak bak ti thei nei to lo angai tuana lai hniangi chu adam chuak don lo ti a hre chiang hle a ni ma sela zol ma mi zok athi ani ti reng a hre hau lo thum in ngai tu har thut ni mai om hian kham chu hel atum ta aruang tal ti ni om shimin rem chang a hmuna chuan ram hrui mangin a uai thlale ta ni thuya la uai thalo thai zol tlangwal pakhat zol ma min alu a vuak sakpa kha alo tho le a lunglaya uai thlalai kha hmuwa tin lunglaya ani ti a hre chiang hle bok chuta rem chang zong thuain alu ero ala hai dewa lunglaya uai thlak ma deuh khan ding chuak to ma sela ading ngil thei mai lova adin ngil thei meu chuan lunglaya alo uai thlaman to ni achem chu phor chuak thuain lunglaya uai thlak na hrui chu cha tumin apanta chuta le nuizui huain lunglaya mi huai sen le hne tu tong lo nia an soi thin chu tuin nge ka kuta athidon ti hriang an tia nuizui warin lunglaya po chuan kham thlang lam chu a han hoi thla kham sang takani to lo ti hrema sela awan duai palani ngat zongin ram tuile lovin aom kum khua thei ti hra chiang hle mi pa takin min ma chon ngam lovang mo han ti vele ma sela omzia om to lo thai zol tlangwal chuan hrui chu a chat man ta tho mai lunglaya po in chelna tura om lova kham pang pera hnim bet te chu han pot ve bok ma sela an tril tha urani deuh mai lunglaya po chu a hit mupa engma hre to lo heti mek lai hian chalna ka te ho chuan tlangwal te chu an that fai ta veka chuti rualin anin tam hne em khera zong china le neilaya chalna ka le nang suan anni ba ka tlangwal panga vel ti lo midang zong chu an thi vekani hrian mai kan lo nei paltakin chalna katnau te bik poi tlangwal te khalai lung lama hian an om ve lova lungsaya khan poi ram lama anut sia ti la lusei ram an pan le hnuwa akir tir le taria dar kot khochung lo thian fai tur le dar kot chu lo din thar le turin a hrilani somnga rual zet anni ti kan hriat to kha anni hian chin ngai changin dar kot lama an om meka chalna ka chuan lunglaya hi alo kir toem tina han zot hloma nang suan chuan khoyange kal lo ti he hoin chalna ka chuan midangin lunglaya kalna chin an hrelo ti a hre thiama ani chuan kein ka han ngai ven zuyange tina kal chuak ta ngala midang te ro an thian te ruang buai pui ngalin chomma tha zet chu aliam tamaya chuta anin peitak nu in zong china chuan pasal tha ralveng kanin da zet lo zongin helai mun hi an hretoa atam zo kan tlan chezui vele zel bokne zui kan ti talo raw rawani chuan kan thian te ruang hi kho chung lam kan pan pui mai donem ni atia nang suan po chuan pasal tha chalna ka khalo nga ngai thowa ke kalo omange atia zong china chuan nilove kan zinga chuan upa bertoa kholama kan naw te ho hi lovakir puila neilaya nen hian heta kan lo omange an lo kir le thut theya zanin chu helai hmuna hian kan lo ngak riang atia nang suan po chuan du than tur danga nei bik lova tlangwal la om chhun te nen an thian te ruang chu hlang lian tham deuh hleka siamin an zon hota ni zong china le neilaya te chuan an thian thita te chungai tu kirin neilaya chuan ka be se ain ral ben thiam dai mai kati an pasal tha ber kha athi ma sabera atanga nima selan tal buai ei lo tam tak khatlan sia tang ma sela min bele tu te ro thata ka hrualan ni ti hi ka chiang ani atia zong china po chuan isoi dikang kan lalla kha anaw achan na lama ahliam tlat maya ngai o tur chuan huna du deuh don ani atia neilaya chuan kan din hun hria in min ron zui lei ringam ti ina zota zong china chuan an lo kir le ani chuan kan din huna cheto khopang le
lunglaya hi lo kir sela rem kan ruwa thu ya ni lo chuan he muna omreng po hi thil ti mi ni in ka helo kan mi te hi an him tok to lovani an thu soi ka hriat dana pasal tha thang chu ratan an hian an tang rual ni tlatin ka hria ka ngai renga tha theilo lalung saya te unaw hi an dam chung chuan tha ngei tumin an zui ngai dona an ni hi an kong dal tuam chun an ni ti an hre chianga an be dong hau lovang thang chora hian tlangwal som ni rual zet a hrual an ti ka hre boka min ma chon tura an lo kalani chuan kan din huna chehle donani a han ti chara khothim dona ruaya chalna ka chulo lang hlolin khoya ma ka hmulo a zui pone mana khata ngein lati ti na zota zong chi na chuan an thil ti dan chu hril zungin chalna ka po chuan atlai deuh hlek to khonge zanria turtal ka handap chopange atia kalchu atum mek lain tlangwal pani anom na lama chuan an lo thleng pheya zanria ei turan lo ken sakhe lo ni zong chi na chuan ngai lo lem lo sin mole han ti fe bokin arila tram to boka ma deuh taka anbar ta ni salna ka ngai tha thei bik lo khonge lunglaya chin chu ka han bi le do nange atia zong chi na chuan khuat him to ngai tu amani nang mole lo ti thuin chalna ka po chu a han in beng dai le ria khoya chuan nge mo om don ni a han ti baya nei laya chuan lai hiange mu ma chu alo kir karing lo atia chalna ka chuan karing chialo lungsaya na takina hliama lai hiange hi mu tur am bok lova lo kir tur chun ni toni mun hla pan tur po ni lova lai hiange la thai zol lamin an tlan chiat pui karing chi asilo thil dik lo enge mo chu om chiang ani atia lungsaya po chu bol pu chuan en kol chun zom zelin kho chung an lu nu lama thi chongin alet renga nima sela tlai lama ero har chuak vele to in van nei thak takin thi hlau thon oma aum lofa chuti rualin chet vele ro a har satle lungsaya chuan a khon bol te nena kanaw lo kir huna kan mi pui te hi mun dang in lo pan pui don nia he mun hi ahim tok to lova rang takin set an langal turani atia tama soi hlei thei me ulo ana ka tang chuan thi sena chuak zel mai sia kon bol te po chuan tong ri lo tur chuan thuron an lo pe ve bok chalku nga khan apothleng thaka aman modewa wange ro chuan ain so na sa hlea chu chuan thi sena hlo nem tirani a har chuak zoka reilowa mu hi le thinin kon bol te po chu an bueru hle toni nang suan po chu lal ina chuan om deuh rengin lungsaya kianga chuan a thua leng hon ar khuan nuwa lungsaya chu lo har chuakin nang suan he khai lalpa hadam ri te khai lo ti in lungsaya chuan kanaw hi alo la kir lovem ni atia asoi zo man chi atia zong chi na chu lo lang zui thuain a tholop lopa a ha hle ni ti po a chiang reng mai zong chi na chuan lungsaya lo thu chuak chu muin apan pheya lalpa tuna hian ral zali chuang tur ma chu kan lu khan lama khan an omani kongero pasal tha chalna ka te khan lungsa buak mangin an no ping ria nima sela an tam em maya zanin ngai hian an ron lu chuak karing atia lungsaya chuan anak chu han dom wangin abule hu thina nang chuan hadam te khai kanomalom lo ti in thamuna han tuma lungsaya chuan kanaw chu alo la kir lovem ni ti in a han zot lea chuti lai mek chuan lal in chunga lai niang chu alo lang hlol mai nima sela zol mami puan zok abi miwa wangin zol mami emo an lo tia lai niang hi poi rama seilian ni in zol mami ero lu sei rama a seilian thum lu sei le poi nulate puan bi hi ain anglo ti khalo hreta ila zong chi na chuan enga hetai lo kirle
I thil ti tak te awang khan he hmuna hian local to lo turin yasin atia lai hiang I chuan poi tong hian ram hnuaya ka bowa kong ka hmumai theilova van nei thlak takin zan lama ero kho chung hi ka hmu thei ta hlawa ka chaudeu to wangin kalo thleng lok theilovani karila tram lutuk ei turin neyam ti na han zota zong china hian poi tong a thiam hle ti khalo hreta ila zong china chuan chik zok hian a han thleka lem chani tum ta chu ni lo mo han ti in nang suan suan ni lo hei chulal tunu lai hniang nge ni ni ma sela enga zolma mi puan zo kibi ti na han zota lai hniang I chuan thil thlen dan chu hril zung zungin nang suan suan zolma mi chu ati tha hle mai ni ma sela me che khongai thlak tak zonga ni phot mai atia lungsaya chuan zoi sap hian atopa po rem ruat na fing tak manga tha che ala tum thuan I zok chu eng po ni sela in bar fel thuero he mun hi kan suasan nga turani mi puite hi chuan poyan khoilova eni unaw le pasal thate hi min tha antum ber zok chu kan ni salku nga hilula tangwal dam chuak te nen khuwa hi kong danga tangin kan suasana atia nang suan suan salna ka te kan ngak don lovem ni atia asoi zo fel chi atia salna ka le neila ya te po chu lo lang vele in nga kan ngai lovang in siam thuero in thu soi ka ron the thoi mana kan chua thuai ngai atia lalmung luele lalfanu tum chingi te po chu lo har vele in an chang chedon hle ti achiang tareng mai neila ya chuan lu khan an ron pel fel to lodan khotlai ka han tum zeta helama min mamodon ti pasal tha hian a hria kan ron kalta ni atia lungsaya po chuan a that hlau chu lalmung luai hi kan pasal tha chalna ka hian lo buai pui mai sela ke ro fe kha min han peula ka kal thei main karing atia chun zom zel